Lala i nei ang u. Ziaktu Sangte Ronald. Mathaia bung 26, chang 21 atanga 25. An ei laiin ani chuan thu dik ka hrilh a che u. In zinga mi pakhatin mi man tir ang, a ti a. An mang ang ta em em a, a hnenah, Lalpa, kei chu ka ni lovang chu maw? an ti ta theuh a. Ani chuan a chhang a, Thleng min zenpuitu ngei chuan mi man tir ang. Mihring fapa hi a chanchin an ziak ang tak khan a kal dawn a ni. Nimahsela, mihring fapa man tirtu tur mihringa chung chu a pik e. Chu mihring chu piang lo se a tan a tha zawk tur, a ti a. A mantirtu tur Juda chuan a chhang a, Rabbi, kei chu ka ni lawng chu maw? a ti a. Ani chuan, I ti alawm le, a ti a. Zirtirte khan Isua kha la lah an ngai vek lo. An zinga pakhat Juda Iskariota khan zirtirtu pakhat ang lekah a lo ngai a ang khawp mai. A hralhna ah pawh khang hun laia sal mihring pakhat man angah an lungawi tlang thei mai a nih kha. Khilai Bible chang han chhiar khian Lalpa keimah em ni an tih theuh laiin Juda a mantirtu tur chuan Rabbi kei chu ka ni lawng chu maw a ti a nih hi. Hetiang kan nih thin avang hian kan Lalpa Isua Krista hi kan pawisa tak tak ngai lo a nih hi. Ram lal ang mai te pawh kan za em emin an bulah a mawi thei ang ber fel theih tawp kan chhuah thin. An thu pawh kan awih lo ngam ngai lo a nih thin hi. Kan nu leh pa leh zirtirtute zah dan tawk kan neih ang lek hian anmahnia intulut tak tak lo hian kan awm a ni a. Chutiang chuan Lalpa hi kan en tlat thin. Pathian thu pawma a thu awihna a kan luh theih nan rinna ah i lo awm ang u. Pathian ṭihna in mi in sual a kalsan thin a ni si a. Kan thinlung ngaihtuahna zawng zawng pawh hretu, kan sual man a fapa mal neih chhun hial hlan meuha min rawn chhandamtu hi kan ngai ho deuh a ni. A ring apiang chatuan nunna ah an lut dawn a ni a, a ring lo erawh thiam loh changin an awm dawn a ni si a. Kan nuna lala kan neih hnenah kan chatuan hun kan hmang dawn a ni. Chuvang chuan kan nuna lal ni turin tu kutah nge kan tluk luh dawn le? Hotu pakhat ang mai maia ngaih turin kan Lalpa leh Pathian hi a te lo nasa a nih hi. Chhandama kan awmna turin Lalpa Isua Krista hnenah i tlu lut ang u. Rome bung sawm, chang kua leh chang sawm. I ka in Isua chu Lalpa a ni tih i tan a. Mitthi zinga ta Pathianin a kai tho tih i thinlunga i rin chuan chhandamin i awm ang tih hi. Miten thinlungin an ring a, felna an hmu thin a. Ka in an tan a, chhandamna an hmu bawk thin a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.